ole ngai thatu te invain chibai leve kule man lai hun rei to tak maya khan lalram pakhata chuan lalfanu mei cheno pangte mel thale du zet mai klarai hi a oma anu le pa te fanei chuna ani wang chuan klarai chu no pangte ani lai jang chuan anun chu anwam za in athil du biang chu engma nei lo ani ngai reng lavani hunte local zelin lalfanu klarai chu leirol alo ni ve chanta a ano pante da changa nuam se takalo khosa char to thin ani wang chuan engma chu ren chemna chang a reng lawa engma ngai hlutna chang pu a lawa anu le pa te sum le pai te chu atlan na sa in party holam tak mai te abwa chai deu riang mai thina nuam to la sha zia te sum le pai holam tak a khora la achin zia te chu andal rama chuan shelawanam lawang ti theitur hial khopin achan chin chu mi ten an shelara ni chu mai po chu alani lawa klarai chuan anu le pa mangai le na chang te zale na chang te ashemi alawa amamo betu anga chau anu le pa te chu angai ni in alangani party te buat saya zanlama re tak te anming thina wang chuan klarai chu jinglama chuan athole thengai mi alo thunga anu in aril jam hlawa e turawa pek chang te po chuan klarai chuan anu chu lo hawin ama chu kalsan patule tiboi chen lo turin alo shil thin ani an fanu chuan an mani chu zalawin an thu te oilo hle ma che laltenu pa chuan an fanu nei chun klarai chu englai mai in an thla thlam thingai chuang lawa an hmangai em renga chum khat pu lal chuan klarai chu korfual mo em mai midang tu mai na an nei vengai reng lo tur chu aron hon saka chu klarai i an han enter chuan klarai chuan aching lutuk ka du teulo mai tia lo chuin alo hoisan deuh maka anung chang moi lo zet mai le nu le pa mangai len na le zana chang a reng lo mai chuan anu le pa chu atilungai thin hle ni kongtin renga chuan klarai chu amezia chu chalai reng aum lo ti theitur hial khop hi ani a mira thei tak te din mun hiam jok te chu a hmusitin lainat na reng ani vengai lawa chum khat po anu le pa te chu mira thei ho te chen na mona chuan kalin anrua chuang klarai chu anruai tel ve a mira thei ho ne na chuan e tur chi sang te chu an chema chu lalfanu klarai chuan longai mo in anu ne na chuan kanu heng mira thei ho ne na e tur sem hi enge tangkai na anni ho hi kanlaram chunga anum ve reng po hi achuling ke chuan ka shelawani chu wangin kanlaram atang hian no chuang dai ro u ti ten han soi ta vela anu chuan clara engtin nge chu tiang te soi the chu lalfanu in yang in kanlaram chunga cheng mi tu po hi an re thei mo an hausa emo mangai em turini sin chu ba ka heng mi re thei ho te po hi tu ma mu si tur an reng lawani a engting nge mo chuan an ni ho hi mamo hun te po ila nei ve mai the sin ti in alo changa klarai chuan engtin mo heng mi re thei tak mai te hi mamo hun kala ne yang mo avan oi lo tak ti in anu chu alo changa klarai thu soi chu apa chuan lo she ve in thinjim em mai in klarai ne na chuan clara engting nge ka tiang thu te kha i soi ngam zo i tong kam te hi uluk ve deu te heng mi te hi kanlal ram mi pui te anni sin chu wang chuan musi tak a chung khum tur in reng lawania khatiang thu kha voi khat ma choi le to ngai chuang che arun ti a apa in hawa wang chuan klarai chu athin urta a ila soi chui zel do na ne chuan ka kalbo dei do na nia chuan kalau kir to ngai reng lo bokang ti in anu le pa chu abo zui ta a chu vele chuan anu chuan nilo ve clara kan fanu nei chun kan nei chun liao ni hi chu wangin khungai takin
kalbo lam chu sui tu ngai reng reng chuang che chuan engma kan sui zui to lawang alo ti ngal mol mola Clarai chuan anu le pa ten an hmangai zia chu a hria chian mawang chuan apa ina a ho chang te po chuan chutiang chuan anu le pa te chu avo zam zel thin ani chutiang chu thilom dan ani wang chuan Clarai chuan in siam that atum reng reng lawa chum khat pu bazara akal lai chuan apple tui nai tak mai nu pakhatin alo zor lai chu wa muin abula chuan avakal hnaya ane tu hne na chuan engma sui se set lavin apple chu ala a e taringot maya lalfanu ni wang chuan ane tu chuan a hau ngam si lawa lalfanu Clarai chuan aman po chu pelovin ngoi rengin akal santa chuta po chuan ladu tok lovin in chung che moina thil chi sang sang ti an zor na hmuna chuan alut le ta chulai hmuna chuan ves lo om chu amit la tak mai ani wang chuan ngoi rengin azwar tu pa phal na po lam hasalo chuan ala le ta ama chui tu sipai te na chuan pe in aman po pelovin dora tang chuan kal chua le mai a han tuma dor nei tu pa chuan lo avin lalfanu khongain aman min pero alo ti Clarai chuan dor nei tu pa hne na chuan nang ve mai mai hian ka thil du zong tak ilo nei hi lom hle tur in zo ka chin I dorami thil kala du hi idan chuan van nei na anga ngai la a tha zo kang chuan engma zui zui to chu thil dang I zui le ni chuan itan thalo zo kang tia zui in ha akal san zui le ta dora changa an chuan nuwa chuan ahma a Clarai in a the zur lai aman po pe du lawa alo e sak tu me chia kha dor chunga chuan ron lut ve in dor nei tu pa hne na chuan kan lal nu chu khatiang ang fanu nung chang moi lo tak mai an ne wang khan an khongai thlak hle mai nung chang moi po a shelo mai po ni lovin anun rongin aswal tak zetani aron ti dor nei tu pa po chuan alung oi lo zia te alo soi ve boka chumi nuwa chuan lalfanu Clarai chu khulaya chuan kalzui le zelin mun pakhada chuan Peter de theimel tak mai in changthop alo keng lai chu mu in ngoi rengin a chu sak le ta he changthop chu a tui mel reu hle mai kan ei dai tiang ti pa in a han e le ngal mai Peter te chuan Clarai hne na chuan chu changthop chu ai tur ni chung liaw ani thu so in pele le sham turin alo ngen lom loma ma se Clarai chuan a thu sei chu engatan ma alo ngai sak lawa Peter te chuan Clarai chu han ngen nun le ma che om zia om chuang lawa chuti lai chuan Peter te chuan asanakin lai chu a thlopal ta Clarai chuan sipai te na chuan Peter te chu man betura shelin sipai ten an man be vele chuan asana a thlau chu alo char sak ngal vata Peter te chuan Clarai hne na chuan lalfanu khongai in min pele le jam ru khasana kha mi zong zong ten an man thei tur chi anilavania ti in pele le turin alo ngen le lom loma Clarai chuan Peter te hne na chuan nang hian min ngai nep deuh ti na ni mo I phale mo phal lawi mo tuna chang chuan he sana hi ke mata ani to tho thawang ati ti chuan chu Peter te chu kal sanin lal in lama an le ta lal in a thlen vele chuan a pin dana lutin Peter te in sana bek chu ngun takin a han ena ma se sana chu akal theilawa wang chuan a thin ur le ta sana zene lawa ni hi mole ti pa in chuada chuan a han vom ta thuai maya chuda chuan makdeu mai in sana chu aron nong ta Clarai pindan chunga chuan chia lo nula pakhat chu Clarai ta na e tur te ron kengin aron lut ve chi aboka pindan chunga alo lut fel man chau tia chuan sana na tho wang chuan ama chu che thelovin milim ang mai in alo ding khong tareng maya chu a han mo chuan Clarai chuan makati in a phur ta hle maya chia lo nula bula chuan avakala sana chu achara
he sana hian magic thil ti theina alo nei reng ani hi awan thatak tuna chuan kadu huna hun hi ka ti top thei don ani hi ti in phur takin asoya ti chuan chia lo nula bula chuan dingin thingpui aken lai chu akora chuan ati buak saka ti chuan sana chu han medle chewin nula chu aron chele thei ta ni Gladai chuan sana chu a han jer chian le deuh nuwa phe chuan sana chuan hun ati din sak mai bo ni lovin adu huna chuan hun chu akal kan tir the ni ti te a hriat bel le ta chela ma che ama chu midang te ti buai ching tak mai le mingei om tak mai alo ni sa reng reng awang chuan sana chu thil tha ti na na mang talem lo chuan midang te ti buai nan te mi nuna har sat na thlen tir nan te a mang le ta chela zan kha chu party na hmuna akala chulai hmuna chuan tlangwal mel tha em mai hi mu in abula chuan avakala lampui tan chu tlangwal chu a han soma ma che chu tlangwal chuan nupui huala nei thu te lo so in lal fanu kladai chu alampui thei lo tur thu alo shila chu chuan kladai chu ati thin urle ta ema ti chuan sana a thil ti thena chu mangin chu tlangwal chu mitam takma chuan a thom tho in belai zong zong te chu hli sakin ke korte nen chau adin tir ta a chu lal fapa chu mi te chuan anen thup mai bok nen aza ema wang chuan rilruna in a tap zoi mai ni amai ro chu tiang ani nuwa po chuan kladai chuan a thil ti wang chuan in thiam lo na le pui ti na ala nei chuang reng lawa a thian theu nen chuan chu tlangwal chu deu so zui zelin an nui vela chumi zana chuan party na local midang hote an trin dar vek nuwa po chuan kladai le a thian then khatte chu an la om khomwanga an tho man tim lo em awang chuan apa chuan pengcheng lo deuh turin alo khapa chutia apa ina han hau cheu mai chu kladai chuan lo hole in kapa hi chu awahan ni nom tak phun chiar le lutuk mai tia soin asana chu voi khata a han met le zewa chu sana chuan thil ti theina chitin reng ani wang chuan sana a thil ti theina om chuan na lo thok le in kladai pa na chu alo zual le ta a chu apa phun chiar anin em awanga ama chu a phun khum thei to lo na tura ta na kladai thil ti chu ani a adu dan da na anun theina tura ni don phot chuan apa ina tua tur chu puiti na ane chuang lawani lal chu anan na alo zuwa zel ta ka wang chuan lal nu chu amang ang to hle maya chu wangin an lal ram chunga doctor thiam ber te chu lal chu in kol turin lalina chuan a kauta amai ro chu doctor te po chuan an thei top chuama che lal chu a tha chuak hlei thei lawa doctor chu an lal nu ne na chuan ti theeng ma ane to lo thu a shilta a lal nu chu alunga ema lal bula chuan a thu deuh chot reng maya lal chuan lal nu ne na chuan kan pui du tak ka boral ma a ka du thu cham hnung ber chu kan fanu thataka athang lian lai mu hi ni anun in thlak dang lam lai mu hi ka chak tak zetani ti in asuita a apachal chuan hun tam ane to lawani ti hrethiamin lalnu chuan apasalina adu tu cham hnung ber chu ti hlotlin sak nge tumin a thei tu pachua chia hlo ti tampui na ne na klara I mutura klara I pindana lal chu an vasoi ve po chuan klara chuan anu le pa te chuan anung chang dik lawa wangin an zil le do na nga yin pumpel dan kong alo zong le chang thina asana chu lo mang chang kai le in chu hun chu kalkan turin thu alo bele fathina anu le pa de chuan mu an tum chang piang chuan chu hun chu kalkan turin asana chu alo met vat zela chu tiang chu ani wang chuan anu le pa chuan ama chu thlahlel em ma che abula chuan anom thei tamang reng lawani chum kha chu kladai chu pon lama akal chuana changa ina lo ho chuan arila jam tu ema wangin anu ne na e tur te dil turin anu le pa pindana chuan avaluta a kanu
karila cham to lu tukania khonga in e tur tui tak min lo siam ti pa in kongka chuan a han lu ta amai ro chu anu le pa te khum chu alo ruwa khwai maya anu emo apa emo mu tu reng reng an lo om lawa atlai to te lul len kanu le pa hi khoyang emo an kal don le ti pa in anu le pa te chu jong turin pindana chang chuan akal chuak le ta a pon lama chuan chia lo nula pakhat lo mutlai chu wa mu in anne na chuan anu le pa te omna a han zo ta chia lo nula chuan makti mel taka klarai chu lo en chungin engthil nge moi soi le lal fanu inu le pa chu ni thum kal ta khan an boral dai to kha engtin nge isha to lo jo isha nai lo chu ni em lo mo alo ti a klarai chuan engtin mo kanu le pa te an boral mo ateu lo mai chu thil thei ani lawani ati a amai ro chu tiang chuan choi ma che aril rui ro atla phangin amangang em thunga apindana chuan aluta avetun seka engtin nge kanu le pa chu an thi thu theile an chunga enge thlengla chu kashemia chilo ma che in chunga hian mu tur anum miau chilawa ma che an boral ni ti hi oi du lo pu ni ila lal in chunga hian an mani mu tur anum do miau chilo engtin nge ka ti ta kang le kanu le pa te lo chuan engtin nge kom thei ta kang kanu le pa kawan ngai tak em chuan an boral do na chuan kanu le pa te chuan ke ma hi min dem via wangem le ti ten ha angai to a anu le pa te ngai lut na chang sengai reng lo ma che chutia anum lawani ti han sha chhuata ka chuan anu le pa te atana an hlut zia te chu ngai twa chuak ve in akhua harin malngoi in ain she chan ta a chumi tu singa chuan choi na pindana avalu chuan choi do kana chuan e tur tui nai tak mai hi alo in chopa ajila cham tu e mawang chuan kladai chu thutlenga chuan thu in do kana e tur te chu a e ta a amai ro chu thileng kim mai chu ama ang khan an tui to reng lo ni hian asia a chu wangin ai tui ta reng lawa ami thla chuan anu le pa ti nen an pathuma chu anei holai te lim taka an ni bok lai te chu alo langa alunga leng em a lung che takin a chap ta a aril ru na te ma wang chuan e tur te chu paidarin chu ina pindan chu atlan chua sana anu le pa te pindan bok chu apan le ta a ma che chu ta po chuan ami thla chuan ano pan lai anu le pa te nen lim takan in fiam lai te chu alo lang le ta wara ril runa le lung che em in pindana tang chuan atlan chuak le ta ni anu le pa te abula anom to miaw lo wang chuan kladai chuan adu emo du lo emo thileng kim mai chu ama a in buai pui ve kha alo ngai ve ta a akhua harin malngoi mai in ain sia a akho harna te alungai na te an lo nem thei be se in athian te awapana ma che anila chuan lo nem chu soi lo athu sei tak ngial po an lo ngai thlak that sak du mi a si lawani ti chuan kladai chu riluna le bedong em chung chuan in lama a hong le ta a asana chu phor chuakin hun kal to chu kau kir le te a han tuma ma che sana chuan chutiang jong chuan na athok ta reng bok si lawa lungai taka umlai chuan arilwa chuan kundo pitar sananei tu kha alo langa kha pitar kha an champui dan tur sia hlau abe sei ta a ti chuan lalina chang chuan tlan chuakin bazar vela chuan kundo pitar omna chu an sia le sia lo mi te azot kwal ta chara ma se tu ma chuan kundo pitar omna chu an lo shil thei lawa abedon hle to nuwa chuan papakhat hi arilwa chuan lo langin chupa dora chuan awakal ta a anena chuan khungai takin kundo pitar chena mun min shilte ti in awangen ta a done duwa chuan kladai nena chuan ole acha e ma se kashil ma che in ngai dam min den ma support turani alo ti a kladai chuan makti taka alo in vele chuan
dor nei tupa chuan I theng hil tu em ni man de wa khan bazara hian lokalin I thil du kha engma anei tu te phalna pu lama salovin ila a aman pu min pe du lawani kha I theng hil ta em ni I thil ti te wang khan tuna hian ngai dam min dil la ti chuan I thil du chu ka hil veang che ti in asoi le ta a chuta chuan Clara chuan moi lo taka alo che tu na te chu angai tua chuak ve ta a dor nei tupa hena chuan khungai in min ngai dam sham ru khatiang thil kha engtika ma katile tu ngai lawang ti in ngai dam ha adila dor nei tupa chuan angin na chu lo pom sakin Clara chu kunto Peter che na mun chu a hil ve ta a ti chuan Clara chu man ho em in kunto Peter che na ram hnuai phil ril tak mai lampan chuan atlan chuak le ta ni Clara chuan kunto Peter che na intereu te mai chu awa thlen ve le chuan in chunga chuan lutin a hnena chuan kanu le pa te min pekir le ngal ro a han ti ringota sana chu Peter te lama chuan a the phe ngala Peter te chuan Clara chu lo en chungin karin ai da in lal fanu chu alo kal ma dai mai a alo ti a Clara chuan kanu le pa te min pelet wat ani lo chuan helai muna hian ran muang takin I reng thei bik lawang ti in alo wawa Peter te chuan Clara hnena chuan inung chang thalo tak midang te zana chang ishiat lawa wang te miri thei jok te din hun hiam jok te I mu si thin em awang te in tuna chuan mal ngoi in iom ta ni hi atira po khan he sana hi mi zong ten an man the chi ani lo ti in ka shil mol chen rom ni alo ti a chuta chuan Clara chuan thilum zia chu a she thiam ve ta a sana chu thil tha ti na manglawa midang te ti boy nan te mi chunga har san na thlentir nan te alo man char awang le anung chang thalo tak mai awang chuan tuna chuan din mun thalo taka alo ding ta ni ti te ain she chuak ve ta a Peter te ma chuan ching thi in lung che takin a chap ta a khongai takin ka thil ti to te wang khan min ngai dam sham ru tuna chuan ka swal na te ka ti dik lo zong te kha ka she thiam ve tu ni kanung chang nge tak mai te midang te chunga ka dan zong te wang khan ka zaking kain chir ta ka zeta chu wang chuan ka thil ti wanga shemna ka modona ni puin tuar turing kain huam ve kani ti in asoi ve ta a Peter te chuan ole acha e ti a lo soi in sana chu a han met ve le chawa ti chuan thuk le khata lal fanu Clara chu lal ina anu le pa te kianga alo le reng to maya anu le pa chu an pindana khuma chuan lo mudunin nasa takin an lo dam lo ve a Clara chuan anu le pa te chu ngai dam han din ngal mola anu le pa po chuan chaw tak chunga ama chu lo enin ka fanu ti in an lo bia a Clara chuan anu le pa hena chuan kanu kapa in thu choi te kalongai pui mo ngai lawa min zil na te ka ngai thadu ngai lawa riluna takin ka siam fo thin chewani ti tuna chuan ka in che chuak ve to a tuna chuan intan fanu thatak ni ve ka tum to a kan chung kwa in ahma ang khan hlim takin ium leang u khongai takin mi ngai dam ro u kami zia thalo zong te sim ve ka du to ni ati a chuta chuan Peter te chu lo tong chuak ve in Clara tuna hian inu le pa tia hian pakhat jok chau I thlang the ni I thlan jok chu an dam chuak anga I thlan lo jok ro chu an boral thung do na ni ti in aron soi tamaya Clara chu amang angin alungai le ta em maya anu le pa chuan tu jok nge thlan tur po a shelawa chu tiang din mun har sa taka din chan chu ama thiam lo liao ni in anu le pa te thu alo oi thin lo wang ani ti te asia a chu wangin in chir le lung che takin a chap le ta a adu zo ka thlan mai the lawa wang chuan Peter te chu lo tong chuak le in Clara hena chuan lal fanu idu I thlang felwat ani lo chuan hun I khoral mai do na nia tuna hian idu I thlang felwat ani lo chuan
helai ho zong te hi vut khona in changvek don ani chu wangin du thlanna chiam fel vat ro ti in alo shila la chuan chaw tak chunga Clara chu lo en chungin Clara ka fanu du tak khonga in inu nen hian min thi don tir mai ro chuan lal ina hian nangma a lo cheng chun zum zelin ro rel tu ilo ni tonga mi puita chunga hian dik tak le fel takin ro ilo rel don ani a ti in aron soita a Clara chuan lungche taka chap chungin Peter te sanakin lai chu alak saka tuna hian kapa chan kadua chuan kanu nunna chan him ani theina turin keima hi inhlan kadu bokani ti in asuita a chu vele chuan Clara nu le pa te chu zoi muangin vur khona anron changta a Clara chuan in chira mi tui la zoi chungin min ngai dam ro kanu kapa tunua khovel dangte alom le ngai ni chuan in fanu ni le tho hi kadu ni in chunga ka dan chalo tak te wang khan khongai takin min ngai dam ro ti in asoi tamul mola chutia asoi zon huwa chuan ama po chu ataksa chu akilama chang chuan zoi muangin vur khona aron chang chhowe ta a ma se ami tuitla chu sana chuan a far takau kawa chuda chuan thilmak tak mai hi lo thlengin Clara in ule pale Clara po chu an lo nung le ta a Clara i thinlung taka ain chena chuan an chung ko chunga chuan thil tha aron thlen tir ta a anule pa chu amalukin na takin andam lawani ti reng sia lovin hrisel takin an lo har chuak ta a Peter te chuan hlim taka Clara inule pale Clara chu lo nui war chungin tuna chuan Clara hian azir lai te thatakin azir chuak tu e aron ti a Clara chuan Peter te chu vako in kalom lu tu ke o tuna chuan nangma wangin kati diklo te she chuakim mi tha zo kalo ni ve ta ni hi chuan kanule pa te nen lim taka minin mu khom ti le wang po hian kalom tak zetani ti in lom thu ashil tamol mola anule pa te nen chuan lim takin aning kwa ta wonga chumi nu rang chuan Clara chu lal fanu sual tak anile to ngai lawa mi puite chunga te chuan angil nei em to a abikin anram chunga mi the thei hote chu angai to em a an chen hmuna te chuan vakalin e turte asema an mamo piang chu angai to sak zung zel to ni chu mai po chu alani lawa Clara chuan anule pa chu aza thiamin adwat em to a eng tiklai ma in anjil ru ati na sakle to ngai lawani ole keni po ngai thatu te no pangte te kan ni hlomin ka sia a kan nu le pa te kan ngai poi mo a an thu kan oi hi anga em a ani lawa nu le pa te kan za lawa an thu kan oi du ngai reng lawani chuan kan nun atluang the ngai don lawa nu le pa thu oi lo na chu an che swal nge thina pathian mal som na po andong the ngai lawani chu wang chuan keni chu nu le pa thu oi nu le pa te mangai tu ni cheu tu mila kan nu le pa te kan za thiama an thu min shil te kan zom zel ani chuan kan nun po atluang nge don ani ole tu na chuan pathian thu ilo ngai thlang u thu shil tu bung som pakhat na chang kwa na thu hi kan chia range chalai te u in thatlai chen ula in lano panviaw lai hian hlim ro u in thinlung du zong chu zom ula in mitin a hmu chak zong nen chuan amai ro chu chunga chuan pathianin in chunga ro arel don ti hrengang che u kan thil ti man hi kan hmule dona kan tura ve khi kan sengle tur ani a pathian hian hlim taka turin min duwa amai ro chu pathianin kan chunga ro ala rel don ani ti hreng chungin pathian ri tak chung le nu le pa te thu oin kan ni tin nun vim khur tak le uluk takin imang je alang u in vain mutui mang thale ve kule